ole khir tu te in zawai in chebei le vek ule hei tuntrum a hianin na than khwal sem te nia hei hi Facebook lama khan aron ta ang pawh ni sala ya kan soi du ma in ti hianin kan soi anga hei a ko tu chiang chho mai don ka hria a hei ole ma se I love you min ti lo ole ke pan ka mangai che o ma te aron ti ya hetiak anga hmeichhia ti buai chi ang chi mo an tam khop maya imumang ani chu atiani chuan ti hian hei a ti tale shrek maya iwan chapo ve mizo pawh lo hialang nap inei nga mel ro pui si nang hian ke hi mo imumanga po biak po min be phak lo chiang sa nang ve kha e university soi lo college tak ngel po rap phalo mel po ipungoi ngoi imel kha athin tang bel ngoi ngoi hian ni top ma se nang chu isei len na aniam le ani ti hriat isei lian na te ti a mizo tong po thiam vak lo wa milar tak tak mizo celebrity dum ve tak tak po mel hriat kan nei treu a fiam po kan fiam fo ma se fel takan ni nang hian tu ma hian chapo lo I mel mol kha aro pui lo te asin ka fiam du che or mi nan lo fiam ve tu che ni chuan lom le zok ro dar tharanga in an wang ro chapo tur chuan I chema ma hei a type thui ngal khop maya ka din hun le ka nu pui bo ral to chanchin te tuna ka nu pui tur ka kop mek chanchin ka sei zong khi dot tel lo pathian hriat pui thapani dot ka sei ni chuan pathianin zanin nge zanin la min ti hlum thi tur po in ka ngame dot tel ve lo ani o pathian hria o I chanchin hi ka hre chak lem lo o hatia I account nei tu hian ting hianin awala ran po sa lo hre ve hrim ro u azak thei lo mai ti in ti khanin aron soya pawh ni sala a hming hi hei na than khwal sem ti nia a hming atang pawh hian ni zo tik tak ni in alang lem lo wa lai chu hmeichhia ho hianin inbox lama hianin ti buai tu hi an tok fo maya tenom tak mo mani za mo thalak thon ti te video call in aron call a nge anin shot lai meron thon tiang chi te pawh hi atam khop maya eng kan ti zo ta nge wathin rim thak thin tak emo ka ti a a then chuan in an block a te khan ni a then chuan an block lo wa zana call buai sek poka ka tiang chi te khan tam to khop mai chuwang chuan in mizo mi pa kha tiang ching ka kan lo om ve ani point I ching lo hra mang u ai ke ni mizo christian mizo ho chu in tron thra mila a in ti buai zong ni lovin mo chuan hei hian chiar lo ka duwa hai ti hianin min thon ngama enge ka status ngam lawang content du nak laya a ming hi kani fa ne nain ana wangin a video call ka lo pic ve ya a pel po ka perfect heu ka shravek ka rap thaklom mai ka tan sak mayang atini wala hei po hi ting hi ni ya viral video lor khom du ve atia chuan hei a video call second som ni le pariat lai mai a video call ani mel ani ka shot do na lo en la te poka chuan mai che hina reply a I sak lo mai I sazu ka tat sak mayang che atia te chuan in nge I du lo mi ti in ala chang ram ani te hianin boruak ka chu kan ba han in ngam play thin em o ka tia ai video call thapa mail po alang thapa te chung khanin mai che hian an atu chuanin ati mual pho vak theya mail po low screen record ta se te khanin a chua mual pho vio theini tuna mi hi chung le khate anei ve nge pon arin oma chuwang chuan I film khur te ang u tenga hianin ho de dawa nung man kan ni to lo ti hi hretla ngela hetianga kan lo nun mai chung hianin namdang ho chan ma son laman lo pan thur ti hreila kan thian nu pakhat po hetiang anga mi pa ten lo ti buai thui mo atonga then chu mani zamo te khanin video call la ron engno lang ngam khal mai yang che te harat lak sot meya hetiang chi chu mana vuak hrep ta kan ni ka ria police ne na report mak zer ura an mail te khalo chit che ulamo chuwang chuan hetiang chi hi engtiam malak chi nge yang ti te po kharil ruwa alo om thina mai che ten an block zui maka a tha lutuk ma se malak zui ani dem lo chuanin an huang tawa mai chatang tang an va pakai le ya te khanin tenom takin an khosa thina chuwangin
mizo mi pa then khat fel tak an tama chung ho mel chu antibal tel pok thina mai se then khat tam takin mi pa hawi cho ti in an vai nar tamai thin boka azialo ya poi a chuwangin khatiang ang antinanin in thian nu temo in mel hriat in for nu temo ro ni chuanin chui mak zel ula tin khanin na taka hreman pu ani zel pon tang thei pokani khatiang hi thil serious ani ya malam hun zel tan pon a thazok ani dan ang taka ma lak ngam mak chi hi an mani tan zel po an future tur zel tan pon a tha hey Instagram a sexy tak live kan di te po hi ang wangine an van deuh phar mai kan ti chuanin kan rathiam bang chu mi patni thum bel chuan tang to ani an re ta deuh makin ka ria a midang dang kha pakai man to viau ani kha po kha chuwang chuanin an mani tan an future tur tan po a thaze zok ani an mani kha kan mangai wang zok a lo ngai ta sela te kha kan soya chuwang chuan hei tun laia hmeichhia in etiang chi hian tong na sem ya tikhan an block a an re zuya ma se midang tanga tikhanin an fa pakai le ya kha e khatia ang chi kha tun lai chu lar khop ya azia lo khop mai hei lo po hi tunami lo po kha e tam takalo mani kan lo scroll yam to ang chi te po kha tam takom poka kan for nu te emo khatiang chi khan tong ani chuanin ma ilak sakram ang u ingai serious ram ang u a then chuan paisa tenan thema teng khanin lo du tok la ano omve zela ti me ang then khatia ang chi hei mani in zuar thin kan tiang chi te po khang tang khanin h kan ti hiv ti te po khang tang te po khanin mo adar chak bokani ti te lo shataila tunlaya Facebook page kan khoi na sa to ya Facebook monetize te po lara abik takin message khat page wa mani thalak a post nan te mani thalak nal tak danan te an pang na sa chu rem changa mangin than khat lo inbox khat yang te nom tak lo ti tok te an lo vele zel boka chuwang chuan boi thak social media man hi kan thiam lo thin ani smartphone ani ya smart taka kan pang ani chuan tangkai taka kan man thei don te lul ne na atangkai lo long zong li hianin kan mang boxi ya chuwa chuan ifim phur ram ang utilai te kha kan han sei du ani poni sala kan du to kanga ngai dan te po comment lama te lo nu chia ve ngai don ya ole thlir tu te zong te in safa in mang tha hun pan num le vek ole